Damdawiin pakhata chuan tlangval pakhat gevin chuan pitar pakhat chu pomlutin mangang takin a awa khongai takin min tampui ru hei kapi hi thei tom ye lovania ti in damdawiin thoktu te chu angen chiama nima sila chuti aw huwa po chuan ngai sakna reng adong lo chuti aw ta ka chuan a thoktu te chu lo kalina ron hawa nangni ang me re thei helai damdawiin a om chi ni lo damdawiin om man pen pe thei don lo ti in an lo hawa damdawiin tang chuan an hotchok ta ngala nima sila chuti an ho chu tak chu tuge ni thasi lo video te an chun som zelang o pitar pakhata lo langa a hming chu sarai ni ani hi kum somriat mi vel ni in a fanu nen chawan oma a fanu hi a hna a bui thin em awangin chome bazar le thil dang chu ani hian ati deuh ber thina tu khat chu a dan pa ngai ang bukin sarai chu an khuwa chome zona chuan chome le turin a chuka au pat deuh to wang chuan kong han kalvel mai me po chu atan thil ha sa takani to bazar thlen hu bazar lun lai taka omlai chuan a tho ha thutin a boi tan chu ni der maya nisan hoya chuan kong lai a chuan a tu tamaya chuti an tlu chu tu ma ngai sang na reng adong lo dar kan chan ve lai tluk nu po chuan abula bazar dangte ron sul pe so ma sela ngai sakna reng adong lo ama mulo ang mai nang kalpel ringot zela attention enthin ma se trampui tuma alampan tu man omlo anjinga chuan mi pakhat thalai tak puchu arong kalvea amhing chu kevin ani chun sara konglai lo tulenga mu chuan a khongai hlea man mo takapanin atung tho ngala apom kan nuwa abul velami te chu trampui turin angen ngala Mahse tu man am beng khon du lo kevin chuan reti veu Mahse ama chau chuan sarkar damdawiin nai berlam chu apan pui ta ni damdawiin thlen vele kevin chu ring takina awa mangang o tak hian min pi ro hei kapi hi thei lo nia khongai takin min pi ro ti na au chok longa Mahse damdawiin na thok ta chuan kevin te chu kut do le re thei fak ro lai me mon lo tia lo ngai sak thadu lovin damdawiin tang chuan hot chok zui he damdawiin hi nangneng engkol na tura siam ni lo helai ti men na tur hian zomna pakhat mai ni lo ti in lo hau thep maya mun danga vein enti ro in enti na mun tur in shelo ni po in khatiang pitar mai chu engta ma tangkai to lo ti in lo hau thepa alo musit kher mai damdawiin po an chuan huwa chong kevin chuan botol hian sarai mai chuan tuin an leya chutia tuian lein hu chuan temin sara chu ron harve dewa aron harve deuh ta ka chuan kevin chuan tui chu intir ta ni chutia ji am deuh ta ka chuan kevin chuan an ina chuan awathla ta a savain kevin hina chuan lom thu sein huwa kevin chuan a kalsan ta ani damdawiin a sara le kevin te chunga an thil ti dan chu mitheng kha chuan phone in lo record ta chu social media in upload nuwa alo dar ta chiama avile po chu office a chuan thu in phone chu ena chutia phone in lai chuan chu video nge chu hmu ve ta chu video en chiang chu aril ru na kher mai a en mek lai chuan aril ru nal tuk chu amita tang chu mi tui lo luang chok nge ya a thin lungnal tuk chu ai su man lo olalpa he hi kanu ni hi ati chok lol mai chu vela thuna tang chuan tho chok ngala a driver ne na chuan ina ka hong hal don ti na hril chuta SUV kal nal taka chuan chuangin anin lampang chu panta ni amilia hi police officer ni in sarai fanu ni anu nen chu khusa ni in una piam pui dang ani lawani amilia te chuan man mo takin in lampang chun pana reivak lo chuan in chu thlenga anu chu ina chuan lo omin thu thlenga thu chung hian alo trapa amilian hena chuan damdawiin a lo hmusit dan te chu a hrin ngal bora doctor le staff ten damdawiin tangen hnot chuka mire theian nin rin awangin damdawiin a in enkolam phalve lo thu hril bok chu thu amilian a hrazet chu a thinrem so sang kher mai anun hena chuan karo tu na damdawiin a chung ke man ka hroi don chinia antia amilia chuan a thum hnu te chu thlak ngalin kor furasen a ha anun en chuan damdawiin lampang pan chuan an kalta a damdawiin an thlen vele doctor jing na hu tu ber Victor Ross pintan chun pan ngala doctor hena chuan doctor kanu din mun hi thalo tak zeta bazara po ni ko hlewne tlu ni khongoi milo en sak watte atia doctor Victor chuan en po en lo chuan en kol po ngai hinem damdawiin danga vakal ro
tuổi một chuan alo ankle du mana cheule antia Amelia thinrim nu tuk chu ataksa khur deuh ti ngala Mahse ai sum fram frama doctor he damdawiin hi he khuwa damdawiin lian berani ti ka hria chu wang helai hmuna lo kala ron throi kan ni kanu hi tuna hian a din hmun hi thato lo tak zeta heta in ankle theilo ni chuan anuna chan pa mai theisin poisa lama chuan engma lungai na tur om lawang engzat po ngai se poisa chu kolo pedon cheni khongai milo ankle sak mai te tina nge na Mahse Dr. Victor Ross chuan musit taka noi so in engmoi soya engzat po ngai se poisa chu nang mani pedon mo he damdawiina in ankle tur hian poisa nei to kami ngai thate in ankle na sen so peturin i thil nei sa i hral then te po ngai mai theisin ka du sak che ka thil mai mai che ni chu wangin mun danga kalula intana thajo kang nang ni nga hu chuan ei tu le ne tur poi nei lova engtin nge hetinga in ankle na turin nei te rengan ni atia chu thu hria chu Amelia thinrim tuk chu athina so bulbul ane beramai athinrim lu tuk chu a mai sen tron trona Mahse thunung tram framani thokan han la deuh hala chuta kan ra thele ho sakhian nang nen inzom na enge nei inha chu dam lo ankle lom inha chu thokla poisa chu ke man ka pe meng che poisa chon boisu kanu he ankle mai ro ani lo chon in chirang anti le saka chutia Amelia nen tong kum po chu doctor po chon makati ve dewa Mahse doctor chu an nui hul deuh haka tak tak mo nang ni ankle lo chewla ka in chiranga mo kala ka hin enge ti thein nei heta om rang lo hian inu hi hruailo hopui wangwang ro chu intan thaberang inu potar to em kha ilano panga imhalam pang hun tur ngai to jok ro an lo ti hrepa Amelian chu thu hria chu a thinarem le hle a taksa po khuru derani engma selo chuan reivak lo chu ding ngoi renga engma selo chuan a mita tang chuan mi tui lo luang sokin a hmel po thinrim na chuan a khat to doctor nung chang le thu sei du dan tang chuan he damdawiina hian e rukna lian tak le thil dang in thupa om ring hlelta a ring hlel mai po ni lovin amit ngei na hmuni na hria chuta a bek tang chuan a ID chu han por chuaka doctor ma chuan ID chu keng langin a han hua chuta he tinga kanui ankle pelo ni chuan keipon he ka til ti theina hi ka man hun toin ka hria ati ve thung Amelian aidan mu meu chu doctor chuan ma ka te kher mai arin lo lam dei thilani a hmel put mang chu adang lam ngala ataksa po khur ti ngal dera chuta chuan o kati palani min thre thiam ro min ngai dam ro Chicago police chief Amelia ni ti ka lo hlo reng alom inu hi kan ankle ngalange adam le thuayang adam le wat theinan thei to pan chuange heta hemelo ngak ro antia doctor chuan staff te chu Amelia nu buaipui wat tur chuan ati ngala nar so chuan Amelia nu chu buaipui ngalin damdawiin khuma chuan mutin damdawiin pe ngal bok chuti lai chuan Amelia chu anu buloka chuan lo ding renga en mai chuan alu ro ha dam hmel takin langma se a chung ri la ro a thinrim na la re chuang lo anu en kol na chu ol sam takan zo mai ring lova chu wang chuan he damdawiina Dr. Victor le bruk dan chu hriat tu min thei to pina beya chuti lai chuan Dr. Victor chu ma lo dingin a ko chu ron suya chuta chuan police pahni officer Ryan le officer Brandon ten lo langa doctor omna tanga hlavak lawa chuan an hriat tok lakin alo in pe mol mola Amelia chuan engma silo ma sela Dr. Victor chu alo jam ru hle he damdawiina hian damdawiina omte bil zat ai tam an bil thin ti chu alo hria tin chung police local te pahni po chu chung thila po chuan enroll na thu takan nei ti a hre chuk ngal ta ani Amelia chuan ro manna angin detective jinga amirin bermai parkar chu damdawiina local tur chuan a phone tang hala doctor le staff te om dan chu aruka infia turin tinghal bok abik takin police officer panhi te po en thi thlai ulukhle turin ti ni nin hi ral le nu chuan Amelia chuan anu chu ompuya chutia ompui chung chuan detective parker chuan ami en thlak te che dan chu uluk takina chui zela dam lo re thei deuh te chu in en tiram phalo mai baka an in en tir na hun po apo se sak thri na ni mi hausa du te poinan hlau theinan
damdoi diklo te po an ei tir fo bok he tianga damdoi na thok ten am poisa mu chu officer ben don le rayan te pan hi chuan a hlok na an lo tel ve thin bok ani Dr. Victor ne na thok dunin damdoi dor te po chuan poisa ka tan nei thina Dr. Victor chuan damlo re thei deuh te chu musit le thina ve kha chu Dr. Victor le officer pan hi te chuan bomin damdoi lim te chu kangin mir thei damlo te chu leitir an tum luya chu ti lai chuan amelia chu police engma za thuin alo nan ching ta ni chu ta mela chu officer pan hi le doctor te ma chuan dengin thingrim okhur deuh chungin damdoi ina na thok zong zong te chu a ko khom tu den ping hala chu ta amelia chuan mi zong zong om lai ngein nangma ni wangin mir thei engzat in nge nu na chan to damlo engzat nge enkol dong lawin ho to a heng mir thei te enkol turin nangni hi sarkarin hlo ape chewin nilom ni Mahse nangne ro chuan mi hosa te chau ngai sakin mir thei te ro in musil le si thin ati chuta Brandon le ren chu kokin nangni pani phei chu mi pui veng him tur jokin ni sin Mahse nangni chun veng him hnekin mir thei te re thei nei hi in bel cha jokani damlo chak to lo te heta tang hian in no chuka chuta damdoi diklewin leitir zui bishing pa ngai in anei khongai na poin nei lo khuya nge me puite veng him tura in thutiam chu om zo tak a ti ta piep mai Dr. Victor le officer pan hi te chu until ti chu hriat chu ani ta wangin an lau thong ta hle a chuta Amelia hena chuan kut suin ngai dam an dil ta ni Mahse Amelia chuan eng ang poi ngai dam dilin ka ma bo khup maula ka ngai dam ngai lawang chu he thiang ti li keima chunga chu po ni lo mir thei tam tak te chunga in ti hi pathian poin a hria mir thei te dikna chanvo in za sak lova in musit le he tiang mi te hi doctor tan chuan an tlak lova police tan pon tlak hekalo ka ngai dam chu hi be se hau song chu ati chu ta mi le chuan Dr. Vixen license cancel tu le officer pan hi te Brandon le Ryan te suspend tu le man ngal turin mala ta ni chu ta mi le chuan doctor ne na chuan in tuna tang chuan he dam doi nai hian tu ma mol phone om to lawang ithil ti theina mang do mala I mang thei to lawang tuna chuan tan in ei omanga thile hri thiam ve tong chu he zilai hi idam chungin ilo hrangreng to don nia ati Kevin laka chuna loma wangin Amelia chu ami tui tla deuh ti ti a chuta lom thu suya mi zong zong in kan mo phuna kan hen huwa chuan kan society po in thlakanga kan thu nei na te hi dan pal zu na turan ni lova mir theite digna chanvo hum hal saknan kan mangjok tura niang ati video mi en saktu te in zawa in hun man nuam le vek ule